Kan channel min lo ngaihhlut sak a, he channel chhunga thu te lo ngaithla thin tu te, vawiin hian thu ropui tak leh thu mawi tak chhawp chhuah tur cheu ka nei lo va, mahse he thu pakhat hi i ngaihtuah zui atan ka rawn chhawp chhuak duh a ni. Rangka chak leh lungte chungchang hi. Vawiin chu bus ka chuanna ah ka bula thu tleirawl pahnih hian mi pakhat chanchin hi an sawi a. A intifel thei si, a thawmhnaw ṭhing thei ropui si tiin an nui har har a. An titi aṭang chuan an hmelhriat nula fel tak chanchin an sawi niin ka hria. Tihian ka ngaihtuah a, chu mite bulah chuan he zawhna hi ka zawt chak em em mai a ni. Pawnchhi a fun rang ka chak nge in duh, bawm mawi em em a fun lungte, ti ta cheu se, nang pawn engtin nge i chhan ang? Rangka chak pawn chhia fun chu i duh daih zawk ang tiraw? Mahse engate nge bawm mawi tak chhunga lungte chu i thlan mai loh? A chhan chu, a tuam tu kawr mawi leh mawi loh ai chuan a chhunga awm hlut leh hlut loh chu a tehfung pawimawh a nih zawk vang a ni. Chutiang chiah chuan, kan incheina thawmhnaw man tam leh tam lo emaw, a mawi leh mawi loh lam ai chuan a hatu zawk kha eng ang mi nge kan nih tih hi kan inennawn fo a tul zawk. Rial no mawi tak chhungah hian thihna tur hlauhawm a awm thei a. Rannung mawi tia sawi hlawh ngai lo u tawk hian lunghlu mawi tak a hmuam thei bawk. Thawmhnaw mawi ber chu a hatu thinlung hi a ni tia hrilhfiah kha ka chak a. Mahse bazar senah an chhuk ta daih sia. A tlet mawi zawk vang maiin chawng zawng aiin rul ngan chu i thlang zawk dawn em ni? Lo inzawt ve chhin teh.